Pi chengkawlin chengkawl a kher mek a ni tunah hian hei. Chengkawl nu aiin chengkawl pa hi a duh zawk a, hei tunah hian han en chhin ula hei hi a kher tawhna hnu vawiin tlai chawih khama kher tawhna hnu nia chuan hei hi a la kher leh tur chengkawl tui chi a pa in a hawn chak a ei char char mai a ni. Pi Chengkawli chu awm tawh lo e. Pi Chengkawli kha bo te khaw nge zawng ang zawng ang zawng ang ah he lai hi lo insawn a nih hi Pi Chengkawli ah Pi Chengkawli bo leh ah hei leh ta se chuan hei helai hian thawr ah awm bawk a hei helai hi thawr ah a nia chawi pah in ah chhu zauh zauh a zawh te te chhu a ama dul te chhu bawk a a lo khawp mai Lalthawra pawh hi umm. Kher thiam em em mai ni tian chengkawl hi. Hei ti khawp mai a toothpick in chengkawl pa chengkawl pa kha a satui lai a kher chhuak thin a aw tikhuan chuan ei puk puk zel mai a ni aw tikhan umm an pui em dang a la leh dawn a hei aw aw chengkawl naute deuh a hmu a aw. Tunah hian a kher leh dawn a ni. Hnai te a en lawk ang a kher dan hi. A kher tunu hi tunah hian kum li leh thla kua hmang mek a ni. Chengkawl kher a va thiam tawh em. Kha kha chu a nu nih kha kher lo mai rawh a dang kha a leh mai rawh. A nu chu tui lo a. Tihian an fawp phawt a. A fawh zawh khawn aw tikhuan an kher chhuak ta thin a ni. Aw hmawm nghal hmak mai. Thang pawh kan la hman lei nem a hmawm rang lutuk a. Umm tunah pakhat a lo kher leh ang. Rang lutuk lo deuh khan aw ni loh chuan video a nalh thei dawn lo. Aw. Umm a kher leh tan dawn e aw khu. Aw an fawp phawt a chumi zawh a kher dawn a ni. Umm. Aw kher chhuak leh dawn aw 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 tui dawn ve leh tawh a aw aw kher chhuak leh ta e a van tui dawn em hmawm leh ta hmak mai i puar dawn tawh em chengkawl kher i aw khu kher tur a la ngang reng sia la puar dawn lo aniang. Lo la kher char char mai rawh se. Keini chuan a kher rei tawh em mai a, kan han mut san mai ange.